Ole voina chon ke tarle son thar kan zir lenga voina kan zir tur chu angil ten an ompui ti khania hela hi a request na rei to khop me ma se hun te a om thlot lo wangin kan ti lo wang wang ania tuna kan ho ziranga mitam takhian ji hi sang an tia e hi niaman tilia chu wangin di hi tok feu ning ka hria di hian karon langa di in karon langa chuan he la hian court hi a har melem em ya ma se a har mi lo kan hre tur chu he la hi a har lo khop mai ti kha kan se ma sa phot du ni din kan langa din kala to na a court man tur te lo se photela din kala di ta na alai kan ti b minor mo di ta na minor nei kha di ta na an la ya b minor kan manga chuan di ta na an hiam e di ta na hiam e khania chuan di ta na asang ji khami te khort pali chau kha kan mang do ni chu a har lo je chu di ta na di ina a relative court song chau kha khort pali te chau kha kan mang do ni chu a har lawa chu bangin ngun te win ka video en pakhan ki tarte kha lo pomila mani khan ti khan lo zirela a thiam the maya chuan heng kan video siam te hi lo en mol top lo la hlok na chartum la khoi hmun ange alai kan mana khoi hmun ange asang kan man khoi hmun ange engti khun ange aniam kan man ti te kha lo chi ka zok la chuan nangma skill thatak in cher don ni achanga hian court kal dan bik te hi anei ve dewa achang hi tlaranga tlar rukania chang hi tlar rukania court kal dan bik te chu anei lo ni hi o thunon hi a chorus hi thlamuanin na om jingkong to pazo lain ti lai kha
ha mua ni na om tia tak khan ji ya kan let le ngal do ni i na kha ji ya khan kan let le ngal ta ni chu g c g ania chuan he hla kan vai dan a strumming pattern kha lo sei le do ne la a strumming pattern kan sei le nga a strumming pattern a chuan down down up down down up down a thui deuh hle dewa hei hi down down up down down up down a beat kan boi te ni lo chen a har sa chung lo ni down down up down down up down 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 khania a har lova chu wangin mi lo kan lo zir le anga ka channel mi lo subscribe lova min en liam mai kha chu mi lo subscribe be ram ula ka duwa like le comment khai the chon sei le thine la like le comment te kha mi lo nu chia sak ve nga ka channel a khan kan min subscribe khan ke ma a phur na te om be chu wangin mi lo subscribe mi lo support zel torin karon som buk che ni kalo me ka video mi lo thlir sak tu te chunga kalo ma ka channel hi 1k subscriber kan tling ve trepa 1k subscriber tin nan hian mi lo pui le la mo tu te tan chawa siam kan ni a hei hi ke ma anga har sat kitar hi ka har sa em ya har sat je ka ria chu wangin hi klem tala mi ka lo tran pui ve theina kong aning ka ria lockdown tun lai lockdown nen mi ka tran pui theina ning ka ria chu wanga siam chau kan ni tak takin chu wanga siam chau kan dia mi ka tran pui du wanga ni ti kha kan sei non le du ni kong ai takin mi lo subscribe la thai ti chuan comment le like kha mi lo thei hil sak lo bok la kan lo me ka video te mi lo thir sak thin awangin